June ni som sang hi som ni pahni khan ramhlun South YMA de chuan muan na venga an thlan mual ramhlun thlan muala thlan som panga vel zet chu mi tu ti hriat lo ten an swa sam ti an va hmu a an vengin mithi an nei awangin June ni som hian an veng thlan muala an kalin he thil thleng hi an va hret ta chau kha ani a thlan cheina then khat chu na sataka swa sam ani hloma thlana cross a letling zonga an lo vi phun te le thlan mual zira pubi daniela cholbuka cross le thlan cheina pangpar lo in chap dar noi maite chu thilmak le thil thleng zen zen ngai lo ani awangin mitam tak thinlunga zo na tam tak ka oma then khat phei chuan satanic lamrong kai ni te po in an ngaya then khatin damdoi rui miswal sulnu ni te po in an ngai bok he thil thleng hi adang dai em awangin athalak sang sang te chu social media lama thedar ani a atitu ni omarin mai tur an wang hle a rin thiam po har hle bok aveng nei tu muan veng branch YMS roi tu te chuan he thil thleng hi an chui chwa ngei tur thu an lo soi to a an soyang ngein theitop chhoin an venga ramhlun thlan mual swa samtu te hi ngor takin an chui ngala June ni som pakhat sang ni som ni pahni in rin ni khan ramhlun thlan mual swa samtu te hi muan na veng branch YMS roi tu te chuan an chui chuak ta a mai ro chu amo phur tu te hi naupang kumtling lo an ni na puan zar rem lo mi pathum an ni a an hming le veng hi puan zar arem lawa muan na veng le ramhlun South YMA te po in naupang kut thlei thil ti mai nia an lan ta ka wangin kong thazok an zo thei be sein an thil ti poi thei zia te shila an ti to lo na tura an nu le pa te po soipui an du ta zoka chutianga zoldo taka kalpui tur chuan thutluk na siamin June ni som pathum sang ni som ni pahni tho tran ni lama soi ho pui an tum ta zoka ni ramhlun South branch YMA lampo in an thlan mual lo swa samtu te rang taka zon chwa ani chu lom om an ti a naupang nin hlei thil ti alo ni ti te po an hria tak zel awangin thui zok an kaldon talo ni in thudon ani bok chom zil official channel chuan June ni som pahni sang ni som ni pahni hian muan na venga ramhlun thlan mual hi amuna kan tlo a thlan tam tak an swa sam te chu siam that alo ni deuh vek to a tun din huna chuan swa sam ani ti po a hriat to lawa tlema zong ani na tur anga la siam that lo a om zeu zeu ti bak chu felfai taka siam that alo ni vek to ani ole voin hi June ni som pahni sang ni som ni pahni ani a ramhlun South thlan muala kanom meka June ni kwa zana thil thleng nia an ngai ni soma an hria chwa tak ramhlun South thlan mual an swa samwak mai kha kan va en fia a ni chuanin hei in hmu angin carpet phoklok te thlan lung an swa samte thlan across an phoite aleling zonga an lo phun te khatiang kha kan hmua mase tuna chuanin hei wai melamin an lo siam thavek to ni in kan hria pangpar da nok noi te po hmu tur om to lowa cross the ling zonga kan hmu te po aloin phun thavek to ani ti chuanin so ta in hmu so bi daniela cholbu ania so ta di sonin ni som zinga kha chuanin pangpar nok noi te le bungroi enge moni anda nok noi te kha kan hmu ania amai ro chu hei tu na chu lo fel fai kwar to maya heta hianin thlan lung pakhat hemi hi arit em maya mishing pa ngai phei chona choi zo lo tur ti khopari tani che po che theilawa hemi te hi hei ti hianin an phoklok emoti mai turin ani a thlan lung phunsa ani a granite arit em maya ni ma se hei ti hianin an choi hlok emo ti mai turin hei a in phoi hlok maya ti chuanin hei ti hianin a lo om dar noi maya engtin nge tiang te hi an khoi thei jok ti chuanin hei he lama hianin carpet an phokte an ti chat pangpar an da dar teng te khamu tur la om zela rap thak top mai ni an thlan mal omna hi zuang tui kudam kal pheya muthi konga kal zela velam panga pen chho ani a akong hi atha lutuk lem lawa tin a han fal em boka mina zongina an tlo po theilo ti mai la an tlo zen zen lo turanga ngai ani amai ro chu hei ti hianin na satakin an thlan mal hian swa sam ani a azia lo kan ti in hei apoi kan ti pui tak zet ani